To best friends. Best bros. Southeast Asia ram khoi mulai ram noi pilril taka hian American worker te hian ram noya thing hi an lo la a chuti nan tho mul lai chuan an zinga pakhat chuan ram noi pilril lampang atanga tuimanin lo thli thlaya thingkung kara apil lut lai hi awa muwa an zinga mi ni lo ti hria in angai chu a thachi lova ve en dika tumlai tak chuan na thok tu pakhat chuan nan nga thu le muang chang the ni lo thu chu lo hrilin thok le tur chu na lo tia athil en fia tumpo chu a thul le ta ni angai that lo na chu alo dik nge ni ti an zinga pakhat ram noi lampanga wakal chu tuai mani chuan alo khong thlu ni turani atlulai hi awa muwa manmu tak chuan athil mu na lampang chu awakal phei ngala ma se thian pa om ang chu alo om hau lo a helmet thisen kai chu alo oma ngai thalo tak chuan athisen farna lampang chu azui zela phul muna hian awa chuang chuaka chutia thian pa zon na lama chuan leilei khora thanga hian atlalu trep maya chutien hai chuak le chia tia chuan hruya thanga hian okin a let ling zong chuan a in khaya chutia let ling zonga a in khai lai chuan Hnammawl pakhat thisen kai hnuang mai hi arong kala thingla tu te zinga pakhat that tu ngei po kha ama hi ani ngei te po arin oma leya hrei chu la in na thok tu chu a chek hlum ta ni nik asin churang in thlakin nik le jasmine eje le maya te chu an ron langa nikale eje te hi in kong ngai tak mai an nia anni pali te hian water rafting nein ram noya luidung chu fan kualan tumani nika chuan ram noya luidung te chu ru le ole te an du sia achi donim ni ti chuan ron soya ma se thian te chu an phur em awang chuan athil soipo chu enghu ha a chuan an ngai lem lova eje chuan nikatne na chuan an jin na sen so tam tak mai chu engwanga tum nge ni ti chuan a zota nika chuan a thian tha te an ni wanga ati sak thu chuan a lo changa eje le maya chu an dun lai chuan eje chuan maya hne na chuan nika chuan engwanga an chunga chuan poisa tam tak seng nge niang ti chuan ngai thalo tak chuan an nu chu lo zota maya chuan eje hne na chuan nik chu a thian tha tak ani wangin a thian pa chunga chuan thata chuani arin thu te chu alo soi ve boka atuka chuan an mani hroi tu tur chu luikama hian an lo nga ka an tur gai chuan water rafting chu an lo ti to thinem ti chuan a zota an ni chuan an voi khati na ani thu te chuan lo changin life jacket te chu a hak tira an phone te chu signal a om lo mai pia lama an ti hu lo nan ti chuan an tur gai chuan a collect saka ma se eje chuan a phone chu mandu na nei thu chu chuan lamin a kol tir phal lawa an tur gai thau chuan luidunga chuan in zui thla in adventure maba ko tak chu an ma chon chhodo na ni luidunga nungcha te le ramsa te an mu chuan an hlim hle meya maya chuan an tur gai pa hne na chuan engtianga rei nge hetiang hian mi te a hroi kwal to thin ti in a zota ani chuan a rei to thu le apu tang dei towa an lo ti to thin thu te chu a hrila ma se ni khat chu apu chu abo tatlat maya a hnu feya a thom hno te le a ruang te chu an hmu thu chu a hrila mayai chuan apu chu engtianga bo ral nge ni an rin dan te chu a zota tour guide pa chuan pe hel deuh tak hian hetiang hian apu thi chan nia arin chu aron soya ram hnoi hetiang anga hi chuan ramsa te a hian mi hring te hi kan lo hlo om dei ani ti in a soya mi then khat te soidana phei chuan he ram hnoi zau taka hian Hnammawl hring ei te chu an la om nia an hriat thu an soi thu te chu chung tourist ho chu a hrila nika te thian ho chuan a thil soi chu uluk taka lo ngai thla in chung Hnammawl ho chu a hmu toyam ti chuan an zota ma se an tour guide pa chuan ala hmu bik lo thu chuan a lo changa engmaw chen luidung an zo thlak nu chuan an chul ria jasmine chu a luak chu chuak hle maya luak tum chuan ama chuan a kalfala ma se a hnunga chuan nik chuan a lo zui reng chu ni in alan danin jasmine hian nawa pa yani hmela ma se an pa nik chu a lom hmel te chiam lawa enge chan niang uluk takin lo en la
atop lama he thu hi aron in hai lang don ani heti lai hian ramhnoi hmun pakhata hian bike rider pahnih te hian off-road kong chu lo zo in nuam chu an ti dun hle meya thla te chu in lakin social media lama post tur chuan an lo in lan duna ramhnoi pilril lama chuan tlan dun zelin ami pa jok chuan hruilo in thlung chu mulovin chu hri chuan batin chu pa chu a hmuna chuan a boral ngala a thian pa chu thi ti hrelovin avakal hnaya alo thi ani ti ava hmu chuan a hlau lutuk chu atlan chhia a puk thim tak muna hian atlan chhia a alai tar chu han ti engin puk thim tak chung chu an enkola banga te chuan thilmak tak tak hi alo in kera ti sen te chu alo kai boka a omna hmun chu hmun him tak ani lo ti hria in chulai hmun atang chuan chhuah chu tuma chuti lai tak chuan a hnung lampanga chuan mi an om tlata hria in alai tar chu ti engin an ena mase tu ma chu mulo chuti lai tak chuan a bial pa lu chu leya chuan tuimani hian aron thelu top maya chuti tlan chit ma chuan Hnammawl pakhat chuan chu nu froka chuan a chemken chuan aron sata luidunga thian pali te kha run lang le in eje chuan a phone chu man chu lo tuma chuti lai chuan Jasmine chu abula chu nong kalin engemoni thila hriat tur thil a om thu chu eje chu ron hrila khuat lai to wangin riabuk te chuan suala chutia zana an ha dam lai chuan an tour guide bula chuan maya chu rong kalin ramhnoya chuan a om deuh reng thinam ni ti chuan a zota an tour guide pa chuan a hna ni wangin a om reng thin thu chuan a lo changa maya chuan nupui te nei ve toem ti chuan a lo zot lea an tour guide pa chuan fiam thu chuan ramhnoi chu anupui ani mai thu chuan a lo changa ramhnoya cheng reng chu tu mai chia mai in pasalatana an du lo thu chu maya chu a lo hrila an tour guide pa chuan maya hne na chuan engtin nge enje nen chuan anin chhar ti chuan a zota maya chuan enje chu apa company a tho thu le chuta tanga in hriale in ngaina chho chu an ni thu chu hrila an tour guide pa chuan maya chu apu thalak chu hmuin hetiang hian apu chanchin chu hrila apu jor sa chuan ramhnoi chanchin zirchiang tura akal thu le makdeu maya abo dan te Hnammawl hovin ti hlumin an eita ni rin dan te chu hrila maya chuan chung Hnammawl ho chu an om chu a ring lo hle maya engtin nge chung Hnammawl ho chu an om nia irin ti chuan an tour guide pa chu zota an tour guide pa chuan mi pakhat chanchin chu hrilin chu na thok tu chu Hnammawl ho chuan manin ei tur da that na an nei that lo wang chuan anung chung chuan pu ka chuan an hrenga ma se van nei thlak deuh main chu pa chu an ei main atlan chuak thei hlo maya a chanchin mi te hril chuan tu ma chuan a thil soi chun oi lova ma se tour guide pa chuan chu pa thil soi chu tak tak nia ngain apu po khan chu thil chu tongin Hnammawl ho chuan an ti hlumin an eita ni chu a ring ber maya chu Hnammawl ho chu zon chu ngai tum thu chu maya chu a hrila chutian ti na chuan eje chu ron tel ve in an tour guide pa thil soi chu engma ni lo ti chuan maya chu alo hnema an riana tur lama chung kalin mut zai chu an rela chumi zan chuan Jasmine chu an riana keng maya chuan hoi thoveng turin a kal chuaka eje chuan lo hmu in Jasmine chu ron zuya an pahni chuan in du ti hriat tak hian an in kuwa Jasmine chuan a pasal ne ka chu a om nai wangin eje chu kalbo tur chuan atia chutian om dun lai chu Jasmine chuan remchanga la in nawa pai tu chu eje chu hrila eje chuan tunari chuan an lei nei thelo thu chu hrilin hun thazok an la nga ngai thu chu hrila apuzon maye pa chuan aro sum tam tak chu a kauna ada tur thu chu hrilin chumi hnuwa chau chuan anin nei thei tur thu chu hrila Jasmine chuan ama chu ngai tu lo le eje chu ro sum che uma ngain a thin rim chuan eje chu kalsana eje po chuan tingaina dang hre hek lo le amut na tur lampang pan chuan a kal ve ta ni nikale maya te po chu an mut thil lo wang chuan eje te pahni om dan chu an hre veka ma se an hmangai ema wang chuan an la heider mai Mizo ka atuk zinga chuan nik chuan mutareng reng lo maya a backpack tele phone te chu alo om lova nika zong tur chuan luidunga chuan anin zui thla a engama chen anin zui thlak nu chuan nika long chu an hmuwa a thian te chu nika zong turin an kal chuak nga la an tour guide chuan an long chu lo vengin a hmun chu lo nga ka chutia hmun nga ka a om mek lai chuan
thom dang lam deuh hi hria in a chemte chu phorin eng thil nge ni ti chuan en tur chuan a kal chuaka reilawa thomhnaw hmanga siam papet hi ava hmuwa apu thomhnaw di om tak te chu ava hmuwa Hnammawl ho chuan apu chu an that nge ni ti chu a ring het tabur maya chuti lai chuan Hnammawl pakhat hi ava hmuwa hlau thong tak chuan atlan chhia a ma se longa chung lai chu tui tang chuan Hnammawl pakhat chu ron chuak thutin an tour guide pa chu a ngonga chuan zein a thi zui ta ni AJ le thian te chuan nika chu zong zelin chutiang kalna lama chuan pu pakhat hi va hmu in chuta chuan helmet pakhat hi an va hmu ringot maya chutia makti taka an omlai chuan nika chu aron chuak thut maya a thian te chu an phuna sa hle maya a thian te chuan nika chu engma soilawa akal bo ringot awang chuan an lo hawa nikala chuan hun tholama mo thu le phone man atum thu te chu hrila chutian le lama chuan nikale AJ chu anin hnial boi duna nika chuan AJ bula chuan Jasmine ne na anin karbo ruak a hriat vek thu chu hrilin AJ po chu a zak ve hlea an long omna an zuk thlen chuan an tour guide pa chu an hmuzo ta reng lo maya an rei em awangin a local san dei to ani chu an ring dawa ma se chu ti rei po an longa an chon ma chuan an tour guide pa long thisin kai hnuang mai hi an zuk muwa chuti ang tour guide pa an zon mek lai chuan bela tui so bor hi an va hmuwa a chung an va en chu an tour guide pa lu chu alo in chum so bor mai hi alo niya an thil hmu chuan ati hlavin an rap tlang hle ni an hlau lu tuk chu chulai hmuna tang chuan man mo tak chuan kalcho wat chuan tuma chuti lai tak chuan Hnammawl pakhat hian ron bei thutin chu pa chu AJ chuan a chemte ken chuan alo vit hluma an hlau lu tuk chu longa po chuan chung to lovin khomwala chuan an tlan chhia a Hnammawl pasal tha ro thap zet mai hian an thian je ho chu aron zia an zinga pakhat an lo thatani ti hmu chuan chu thian pa lung chu la chuakin a eya huba laksak ngai tur chuan a in tiam zui boka chuti rei tak chung an tlan chiat ta ka chuan khua po chu alo tlai tok hle maya AJ chuan ngai om takin nika hne na chuan mun hre om taka an zin na ban zong atum veka wang chuan lom thu te chu an hril vela nikala chu alo duai bik lo na samai AJ chu zan lama tuimoni a om pui thu le pun nuam takan mana wang chuan alom pui thu te chu an soi vela thian le thian po ni se anin musakhi lo chawani Bible tlang chi pa kho thuruk thayani lo atiang devin AJ le Jasmine te thuruk chu an zawai hriata chuan puan chuin a tani zan chu ron thlengin maya chuan ai tur nei ang te chu a thian te chu asima an tour guide in Hnammawl chungchang a hril te chu a thian te chu hrila Hnammawl ho chuan ei tur da thatna an nei lo awangin an mi hring sapel te chu voile khata that vek lovin tharlam taka an ei theinan amalte te in an ti hlum thina ni ti te chu hrila chu thilan hriat chuan an hlawna chu azual hle meya zan lama po chuan an vaya mulovin ralveng in da a pakhat zela in ven chok chu a tha chuan an hria a nika chu ralveng tur masaber chu ni in chuti rala ven lai chuan maya chu rong kalin ei tur hi ron pe a ma se nika chuan a ril tram lo thu chuan a lo changa maya chuan luidung an zo zelani chuan dam takin an mek na hmun chu an chua san thayarin thu chu lo hrila ma se nika chuan an dam chuarin lo thu le anu pui chu a rai mek awangin kongkal chak thei ani rin lo thu te chu hrila anu pui nau pai mek la chu a fani lo thu te chu hrila maya po chuan a lo hriat ve to thu chu hrila lungai lo tur le engpo lo thleng se Jasmine chu a lo tran pui tur thu chu hrila chutian ral ven hun a top ta ka chuan nikale mayai te po chuan muwa AJ chuan ral chu aveng ve thunga thosin tam em awang chuan a taksa chuan chir chuin tat luai maya chuti lai chuan Hnammawl pasal tha kharong kalin AJ nen chuan ani suala nika po chuan anin sual thom chu hre in puitum chuan rong kala masen chemte chuan nika kut chu Hnammawl pasal tha chuan alo zei saka AJ la chu a omna tang chuan tol thla in ni khor helo chuan alo la om zui chuti har chuale hnu chuan a thian pa chu puitum chuan a han chawa ma se Hnammawl ho chuan nik chu lo phur betin an lo hual khup maya chan ngai na chu a to lovani anu pui Jasmine chu alo ven tlat tur thu chu hrilin nika chu akal san ta ni nika chu Hnammawl ho chuan an soisa a
Hnammawl pasal tha toy tir chu ti hlum tirin nikasa chu an la eizuya rap thlak takani atuk zinga meichhe pahnih ten ejea thisen kai hnuang mai an hmu chuan an ngai chu thalo hle maya khoya nge nika tian zo chuan lir theizong tura a chhuat thu chu hrilin do chu hrila atir chuan an oi chi lova ma se oi tura ati tlata wang chuan eje thu soi chu an oya chutian tlan chin na lama chuan jasmine chu khora thanga hian tla in adar chu thingzum hian alo la chhun zuya eje chuan hrui chu satin mayai chu khora chun thlak thla in jasmine chu azuk puya jasmine le mayai chu eje chuan a khai chuaka chutian khai chua zo hnu chung kal lein lengkir sang tak hi an wathlenga hel na turdang a om tak lawa chuan a hnuaya lia chuan an zuang thla a long pakhat hi an hmu hlo maya ma se chutian kar thui ma chuan eje chuan thom hi hre in thil hlom chu aron thleng don ni chuna hria a eje chuan a phone camera chuan thla chu in laka chu video chu thingkunga chuan da in a playa Hnammawl pasal tha chu alo changa Hnammawl pasal tha local chu lo ambusin alo zuana Hnammawl pasal tha chu alo chak em maya eje chuan a hne tameu lova Hnammawl pasal tha chuan hrui chuan hling betin meichhe pahnih te omna lama chuan a kalsan ta ni eje chuan van nei thlang deuh maiin Hnammawl paina a hlin na chu a chemken chuan a zei chata tuya chuan zuang thla in a thian te lo ti boi mek tu Hnammawl pa chu a thata mayai te thian dun chu rang taka chulai hmun chu chhuah san tura ti in eje chuan an mani ti boi thei tu tur Hnammawl local le zel tur chu lo dan chu tuma ma sen tam hne em awang chuan rei lawa chuan eje po chu an chhun hlum le ta ni maya te thian dun chuan luidunga chuan chung thla zelin engma chen an chuan hnu chuan tourist pakhat hi an hmuta hlo maya chu tourist chuan khopui lama chuan hroi ho in a thon thu chu a top ta ni